Hebrai sal tlangval bung sawm pahnihna zing ni chhuah ve leh a inbual chu Faro tih mak mawh a ni a, inbual satliah mai ni lovin sakhuana puithuna lam a kawk zawk mah mah a ni. A tan bik a siam seilung var hlang atanga ker inbualna kuangah chuan zing tin khel lovin a inhnim thin a, hetia Nile lui tui khera zing tin a inhnim thinna chhan chu hei hi a ni. He Nile lui tui hi an pathian Osiris thisen luang a ni a, A inhnim apiangin an Pathian chuan huaisenna leh finna a pek bel chhah ziah dawn a ni. A inbual lai chuan a chhiahhlawh leh puithiam ten a kamah an chuan an vil reng thin a, a lam apiang pe nghal zat zat thei turin an lo inral ring thap thin a ni. Hemi tuk pawh hian beiseina sang tak a nei a, nizan lama a rilru lo kap rengtu hlauhna ruk riau chu a bo ring em em a ni. Chutih rual chuan amah tibuaitu Hebrai pahnih chunga rorel turin finna a mamawh lai ber a ni bawk. Tichuan hemi tuk hian a inbualna hmun lam chu phur takin a pan phei ta a. A inbualna hmun a va thlen phei chuan a rin loh tak maiin Mosia leh Arona chuan an lo nghak reng tawh mai a. A rin loh leh beisei loh lutuk ten chutia an lo hmuak ta mai chu mak a tih mai bakah a thin pawh a rim em em a ni. An bula thlen chuan a han melh khui khui a, Hetah eng nge in tih? He hmun hi ka tan a serh hran bik a ni asin. Midang tan kal ve thiang lo. Thlawk bo rang rawh u. In lo awm ve hian he tui thianghlim hi a bawlhhlawh zo a han ti tun tun a. A dan pangai tein Mosia chuan hmanhmawh miah lo chuan a han chhang let a. Lalpa kan Pathianin thu hrilh tur che in min rawn tir leh a ni. A hrilh tawh che ang khan a mite chu kal tir rawh. A rawng an bawl theih nan. I la awih loh cheu chuan tunah hian a thil tih theih zia i hmu anga i awi ang. Tichuan Lalpa Pathian chauh chu Pathian nung leh tak a ni tih i dam chhungin i hre tawh ang. He tui chungah hian ka tiang ka lek anga thisenah a lo chang anga Aigupta ram tui reng reng chu thisenah a chang vek bawk ang. Tichuan luia sangha leh nungcha zawng zawng chu an thi vek anga. An thi chawih rim chuan khua chu a khat anga i mite chuan he luia tui hi an intheih tawh dawn loh avangin an tlansan ang a han ti a. Pharaoh chuan han chhan let dan tur pawh a hre lo va, chhan dan tur a ngaihtuah mek lai chuan Mosia chuan Arona chu thu a han pe ta a. Arona'n Mosia tiang tui chunga a han lek meuh chuan tui chu thisenah a lo chang ta phut mai a, han en vel reng reng chuan tui chu thisen ang maiin a sen ta phut mai a. A chhunga sangha te chuan boruak hip tur an neih tak si loah chuan a kam a rawn inperh chhuah tumin an rawn inleng bat bat hlawm a, tuiin a chim bak vau kama a rawn phone chhuah te pawh chu thisen hlirin a lo sen ta nguai mai bawk a. Pharaoh meuh pawh hrilhaiin chu tui kamah chuan a ding reng mai a ni. A titute chunga a thinrim hrik thlak a han tum chuan hmuh tur reng an lo awm tawh lova an lo kal kiang daih tawh mai a. Thinrim thawsa phut phut chuan a in lam chu a pan leh ta a, inchhung a luh veleh a chhiahhlawh te hnenah a inbualna tur siam nghal turin thu a han pe nghal a. A pindanah a lut a, a thu hman chauh tih chuan sal pakhatin Aigupta ram chhungah tui reng reng an hmuh zawh loh thu a han sawi ta mai a. Pharaoh chuan a tui zem a hre chhuak thuai a, amah ngeiin kalin a va en ve a. Mahse a tui zemah pawh chuan tui aiah thisen a lo tling pum mai a. Hetih lai hian Joani te inah pawh Buaina chu an pumpelh bik lo. An eirawngbawltuin an tuk thuan eirawngbawl a han tum chuan tui zem tin maiah chuan thisen a lo tling luau hlawm a, tui far khat pawh an hmu zo ta lo mai a. Joani chuan engmah a la hre ve lo a, mahse zing chu ei tuma a lo kal meuh chuan a buai chan ve ta a. A han zawh vel chuan a chhiahhlawh tuman tui chawi tur an hmu zo lo va. Tui zawnga chhuak apiang mai chu bel ruakin an lo kir leh zel mai bawk si. Joani pa, Amona chuan chhang thial chuap chuap chung chuan, Ka pa inah ka han chho teh reng ang, an nin he thil hi an lo hre tawh nge hre lo a han ti a, chhang dang han siam leh nan tui an hmuh zawh tak si loh avangin an chhang neih sa chu duhkhawp lo zetin an ei hlawm a. Midang an ngawih thap lai chuan Joani chuan, Kha Hebrai pahnih hrep vang kha a ni, engvangin nge ka pu hian a tan tir loh reng reng chu le? a han ti a. A pa Amona chuan, Ka hre bik lo, man thuai sela tha ang a han ti ngawt a. Joani chu a pindanah a tlan chho va, Kalepa ko turin a chhiahhlawh pakhat chu a han tir nghal a. A rilru te te chuan, Kalepa chuan a chhan a hrilhfiah theih ngei a ring tlat a ni. A pa in a pu Faro hnenah heng Hebrai pahnih te hi man tir turin an tih ngei a ring a, hun rei lo teah Hebrai ho chuan ruang hlawm tur an neih ngei pawh a beisei bawk. A rilru chuan heng Hebrai ho hian Faro thu an awi loh chuan an chhuak lo tawp ang. Kalepa pawh a chhuak hek lovang. Chhuak pawh chu lo ni teh reng se Kalepa chauh zawng a chhuah tir ve lovang. Amaherawh chu Kalepa chelh din chu thil awl ai tak zawng a ni lovang. Lung inah te han khung mah se Kalepa rilru chu a hmin chuang lovang, a huat phah zawk ang. Chu chu Joani tan chuan thil hlauhawm ber a tling bawk si. Kalepa lo thlen chuan thukam keu nan Joani chuan, Sakawr te kha i hrai tawh a maw? a han ti a. Kalepa chuan, Tui awm loh chuan an ei duh lo, thisen tih loh chu tui far khat pawh hmuh tur a awm si lo a han ti a. Joani chuan, Engti zia nge, tui far khat pawh hmuh tur awm ta lo mai hi enge awmzia? Kalepa chu a phur hle mai a, a hmelah pawh a lang lek lek a ni. In Pathian ropui Osiris chuan a mite tan tui aiah ama thisen ngei rawn pek cheuh a duh niang chu. Nile luipui pawh a thisen in ti ni lawm ni? Kalepa chuan a han ti el vel a. Joani chuan vin zetin, Uang khang lang loh la nih chu, a dik loh zia chu i hre reng alawm. Chutiang te zawng thil ni thei a ni lo. Engtin nge a mite nunna ber tui a rawn tihchhiat sak duh reng reng ang ni? Mosia leh Arona hi a mawhphurtu an ni chiang ang. Engtin nge an tih erawh zawng ka hre lo a han ti a. Kalepa chuan, Israelte Pathian chuan Faroa thu awi a han zirtir hlek a nih hi. Chu chuan in Pathian dik loh zia a rawn lai lang nghal bawk. Nile luipui hi in Pathian thisen zamah in puh a, in Pathianin in turin thisen a pe che u nih hi. Faroa a inhnuh hniam mah loh chuan tui in turin hmu lovang, a lo ti hmiah mai bawk a. Joani chuan, In Pathian hmaah Faro hi a kun hrim lovang, chhiahhlawh thenkhat pawh tui hai chhuak turin an liam tawh kha, nang pawh suah dur nen liam ve nghal vat la nih chu. In Pathianin min dan tum sa teh mahse tui zawng kan nei reng reng dawn, a han ti leh hlaih hlaih a, a rilru chuan a ring bik chiah lo. Kalep a vei vel chu a en reng a, reiloteah suah dur a rawn hum chhuak a, pawn lamah chuan a liam ve ta a, Joani chuan a hnung lam atangin a en zui a. Engtik emaw chuan a thlarau nen lam ka la thunun anga, ka hmaah a la buk khup ngei ang a ti rilru a, engtikah chiah nge zawng a ngaihtuah duh lo. Faroa chuan a dawithiam chhuan tawlal pahnihte chu thil thli thlai turin a koh tir a, he Aigupta rama tui zawng zawng thisena a lo chang hi eng nge awmzia a han zawh chuan chung dawithiam pahnihte chuan anni pawh an beidawn zia leh Pathian thil ti thei tak tan loh chuan tih chi a nih loh zia an pu Faroa hnenah hahipin an sawi mawlh mawlh mai a. He thu a han hriat meuh chuan Faroa ngei pawh a beidawng rilru hle mai a, mahse Israel ho chu chhuah tir a la tum chuang miah lo a ni. Hetia beidawnga a indawm kun reng lai hian khawi atanga lo inlar nge tih pawh hriat lohin tuk khat chu zing a han tho chu an velah u tawk lian pui pui an lo sawt nauh nauh mai a, an hram te lah chu a bengchheng bik em em a, u tawk pangai aiin an lian bik a, u tawk phar dik tak an ni leh nghal. Heng u tawk te hi an nghal bik em em a, an ko ham bik em avangin an ei tur zawng chu choka leh mutna pindanah te lamin an kat nauh nauh mai a, chaw ei lai tak pawhin Chaw ei na dawhkan leh thlengah an lo sawt lut thin a, chaw pawh a ei hlei theih loh a ni. Faroa chuan a inchhunga u tawkte chu vaw hlum a, thian fai turin sal tam tawk tak a tir a. Mahse, pakhat thi chu pahnih nungin an rawn thlak emaw tih mai tur hian an pung tulh tulh mai si a. Han then sen an ni mawlh lo a ni. A tihngaihna a hriat tak ngang loh avangin Mosia te thian dun chu a koh tir ta ngawt mai a. Faroa chuan Mosia leh Arona lo kal chu awmdan pangai taka lo dawr a tum hram hram a. A thinrimna leh rilru natna zawng zawng chu tun hunah tal hi chuan thup thei se a inti hle a ni. Hetia a lo nghah reng lai pawh hian a bulah u tawk phar lian zet zet chu an kat nauh nauh a, a beng bulah pakhat phei chu ring zet hian a han hram a, a lal thutthleng a rawn zuang lut a. Faroa chuan rang lutukin a paih thla a, heng u tawk ho hian a lal thutthleng pawh zahna chang an hre ve si lo. Faroa chuan Mosia te pahnih a hma ding reng chu ngun zet hian a han melh a, Heng u tawk la bo tur hian in Pathian chu hrilh ula, tichuan in thawi turin in chhuak dawn nia a han ti a. Mosia chuan, Naktukah chuan luiah chauh a nung chu hmuh turin a awm tawh ang, ti chauhin a chhang a. Arona nen chuan u tawk sawt nauh nauh karah chuan an inzui chhuak leh ta a. Hemi tuk leh zing hian Faro a han thawh chuan an in leh a chheh vel zawng zawng mai chu u tawk thiin a khat hi a ni ringawt mai a. Boruakah chuan u tawk thi ṭawih rim hi a nam vung vung mai a, Faro chu a inngaihtuah a, a thinrim lutuk chu a inseh ruh ṭeuh mai a. Mosia sawi ang khan u tawk nung chu hmuh tur an awm tawh lo ngei mai a, mahse an awmna ngai ngaia an thih avangin an ṭawih rim chuan pindan tin mai chu a luah khat a ni. Mi bum hmang ho in min bum vei maw a han ti tuar a, a beidawng chu a lal thutthlengah chuan a thu kun reng mai a. Mosia thusawi chu a han chhui kir leh a, U tawkin an bosan ang che a ti lova, luiah chauh hmuh turin an awm tawh ang a ti mai bawk si a. A rilru chuan heng Hebrai pahnih hmaah hian a mualpho a inhriat avangin a thinrim em em a, an kal chu a phal leh ta tlat lo mai a. Tichuan a hnathawk enkawl tu ho chu a koh khawm tir a. Hebrai salho chu khalh khawm a, an hnathawh pangngai chu thawh tir leh turin a han hrilh a. Hemi tuk zing hian Joani pawhin u tawk thirim chu a tuar hlei thei bik lo va, a sakawr tawlailir khalhtu chu han koh tir a. Kalep-a lo thlen chuan, Thingtlang khawiah pawh min kalpui mai teh. He rim chhe lutuk hi ka tlansan theih mahna a han ti nghal vat a. Tichuan Kalepa chuan a pi chu khawpui tan tlang zawng chuan a kalpui a, an kalna apiangah chuan u tawk thi tawih, chhun vum thur hmuh tur hi a awm zel a, hmuh duh loh pawhin hmuh loh theih a ni si lo. He rim hi in Pathian rim tuina Lalnu hmaah chuan eng ang takin han chho ang maw? Kalepa chuan a han ti a. Joani chuan, Engin nge chutiang thil daih daih te ngaihtuah chhuah tir che? a han ti vat a. In thawnthu ah pawh in Pathian rim tuina Lalnuin he khawvel hi u tawk ang hmel puiin a rawn fang a ni lawm ni? Tun tum zet hi chuan a miten an lo lawm teh chiam lo ang hle mai Kalepa chuan a han ti el vel a. Joani chuan Kalepa chu ngun fahran hian a han thlek a, Heng thil hi in Pathian tih a nih i ring em? a han ti a. Kalepa chuan, Ring teh reng mai, in Pathian Osiris dik loh zia leh a ringtute Faroa te nen lam an dik loh zia rawn ti chiang turin thil a rawn ti nih hi. Heng thil te hi Lalpa Pathian chauh chuan a awm tirin a ti bo thei a ni tih chiang takin ka hria. A han ti nawn leh ngat a. Joani chuan, Chu chu khawi lam atanga i hriat nge? a han tih pah chuan Kalepa chu a han melh leh a. He sal tlangval nena an inbiak dan hmangah chuan sal dangte nena an inbiak dan nena dang daih mai a ni tih a hre chiang em em a, han thinrim ngawt chi lah a ni si lo. Kan hotupa Mosia hnen atangin mawle, Pharaoh-a chuan Pathian kut a tawrh hma loh chuan min chelh dawn a, Pharaoh-a Pathian hma a inphah hniam vat loh chuan a la inchhir dawn a ni, Kalepa chuan a han ti leh a. Joani chuan, I tawng i thlah dah lutuk palh ange, Pharaoh-a tuna i thuphuah chhuah kha a hriat vaih chuan naktuk zing ni chhuak i hi i hmu lo palh ang tih a hlauhawm a ni, a han ti a. Kalepa chuan, Pathian phalna lo chuan Pharaoh hian ka chungah kut a thlak thei lo, a han ti leh hram a, amaherawh chu inhnial thui chu a duh bik lo. Joani chuan Kalepa thusawi chu a ngaihtuah a, a dikna chin chu awmin a hria a. Mahse, heng Hebraiho Pathian hian chuti em em a thil a tih theih chu a ring lem lo. A tawp ta. Ka thawnthu chhiar te in lo ngaihthlak thin avangin lawmthu ka sawi leh duh a, ka channel hi i lo la subscribe lo anih chuan khawngaih takin min lo subscribe sak la, thawnthu ngaihnawm tak tak te, mi ropui te chanchin leh thubelh chian dawl ngaihnawm dang tam tak te ka la rawn ti chhuak zel dawn a, tin thil upload thar te awlsam taka i hriat zung zung theih nan a sira notification bell kha min lo hmeh sak bawk dawn nia, in zavaiin ngaihthlak nuam vek ule, ka lawm e.